Chakchuak movie recap a video tharnen kalolom le veka cheu Chinese serial Falling into Your Smile recap ithir me kani Lucy chenga chu tong yawin game ala khel rengani ti asia chuan amuhil mai theibik talawa tong yawitan bong hute chu aken sakani tong yawi hne na chuan atlei wardon takngial thu chu awasila a khel taro rawani chuan u ziaw kian chu mangve mai tur hian asilani Lucy chenga chuanin tong yawi mit chu hawa khup saka chumi awang chuan tong yawi chuanin a game khelai po chu achhun zom theilawani ma se tong yawi chuanin a that thu le ataksa chu ngei to om ani lo thu alo sila tong yawi chu trapin bumani thu chu si cheng hnena chuan sila Lucy chenga chuanin huzau kian man dan chu tong yawin athiam lawani ti chu ring thiam ta ni ti chuan a luwa chuan chulin tong yawi chu Lucy chenga chuanin a hnema TAT lamten web lama an video post ve lawang chuan ziaw banga chuanin an ni ho chu adem hlea ziaw ruya chuanin an club te ne na han beilo wang chuanin athiam lo vekani chu haring ta a ziaw banga chuanin tong yawi achak lo tak ringa wang chuanin angai tu hlea lauke chuan tong yawi chuanin game khel chu athiam zong le achem kalna ani tak tak chu aring lo tran to hle ani mingsena chuanin ati member te hena chuan tong yawi chu support la tur hianin asila ziaw banga po chuanin a thosoi chu halo pom sak hle tong yawi chu chom dola puibom zel chu han tumta a lauma wa chuanin lauke hena chuan ziaw banga sei tak te kha asiat vele velo aron zota lauke chuanin ron chang le tin tong yawi chu panda ani lo thu hi halo soi ani ziaw ruya chuanin TAT lamten web lama an thil ti dan mangte an pho chu awang chuan training game po chu an khelpui thei chuan ring chi atolova tong yawi po chu aril runate azia to tura chuan angai bok Lucy chenga chuanin tong yawi chu chel tak anga halander mai thu chu asoi chuaka chenjini yangi chuanin tong yawi chu bara hian a hruai chuaka thoha chola nodom tlang tur chuan asilani chenjini yangi chuanin tong yawi hena chuan voi khat mai chawila hlo chama chuwang chuanin ibeidong mai turani lo tina sila tong yawi chuanin idea tena anum na hmun an lo hre thei chu makati hlea chenjini yangi chuanin ahma lama tong yawi ne na anin cheidun lai an soidun tak te kha a hre chuak thar lea idea chuanin chenjini yangi chu ron enin kanu pui ti hian ron awa ma se chenjini yangi chuanin idea ne na chuan alaka tanga hlataka om tur hian a sila a chan chu tong yawi ne na inbiak na nei dun aduri wangani jini yangi chuanin tong yawi hena chuan midang ten a chungchang a chezong an soina te chu mena thlaka ngatan ma angai lo tur hian a sila idea chuanin atai ne na anin machon le ani chuan pubalak ngei chu atumta a ma se chenjin yangi chuanin idea hena chuan a pubalak saktur chuanin ama chu amamo lo thu hi asila idea chuan jenianga chu vateksin hun tha an nei thu chu awasila ziawruya chuanin atai method a thota ka wang chuan makati hlea Lucy chenga chuanin tong yawi chaklo laia player te thil ti swat te chu a hai langa jenianga chuaron thlenga chenjin yangi chuan makati hle idea hena chuan jenianga asia tirve kherawang chuan a lung oi lo hlea ma se idea chuan jiniangi chu alama chuan a potnaya jenianga chuanin tong yawi hena chuan zu chu in to lo tur hian a sila ma se tong yawi chuanin halo du hau lo jenianga chuan a mai phi har pui tur chuan tong yawi chu shroya tuma ma se tong yawi chuanin lo du lo le thavin tunge ani po asiat lo thu te chu asil ta a ziawru e chuanin tong yawi halo ki hartak ema wang chuan ngai tu hlea tuipuya anun na achat mayang ti te chu a hlau thong ril ru hle ani chenjin yang chuanin Lucy chenga chu vateksin tong yawi chu bara om thu chu awasil ta a idea chuanin chutiang thil ati awang chuanin jin yangi chu adem hlea athil ti chuan jian yang le tong yawi te inkara khi asiamang ti chu hlau thong ani chenjin yang chuanin idea chu a en vungvunga athiam lo anga chuan pom theilowa jian yang le tong yawi te chu in koptura in rem takni chuan a shemot lovani idea chuan shet thiam lo thil mai ani thu chu a soifia jin yang chuanin tong yawin jian yang adu to thlod lo thu chu chiang tak hian a soi chuaka tong yawin jian yang chu lo du ta ang ni sela engwangin nge a then ngotang ti in idea hena chuan a sila jian yang chuanin tong yawin hena chuan alaka thatna a chuale ngai sakna te chu lo hnar zel to lo tur hianin angena a thiam lawani ti a in poma tong yawi kut a chel lai chuan atel lawa a hring nun a man theilo tur thu chu a hril bokani hun thawai khatal pele tur chuan angena
Roison ahan tuma ma se tong yawi chuanin alo la du chuang reng lo eng tiang chin nge angai sakti sia ta du a chu wangin aluak ta chenjin yang chuanin tong yawi chu aboi som ngal wata chutia tong yawi aboi puya aman hlel em lai chuan aijia lo omai mei chu jin yang chuanin a hau ta shepa Lucy chenga churon thlengin jin yang chuanin tong yawi chu akai hara tong yawi chuanin Lucy chengan a endana chuan tuipuya ama chu pe thlak dei du ni in a renga Lucy chenga chuanin jin yang hena chuan tong yawi chu engwanga rui em nge ani chu azota chen jin yang chuanin achung changa negative comment a mu te a chhira wanga chu tianga zu in ta chiamani thu te chu a shilta a tong yawi chu kalson du lovin ice chu a in du a Lucy chenga chuanin tong yawi chu shoi honga tum ma se chu ti lai tak chuan jian yang chuanin Lucy chenga chu aron danga Jani yang chuanin tong yawi chu a omna hmun thlenga wa thla chu atuma ma se Lucy chenga chuanin Jani yang chu tong yawi bel pahlui ani ti chu hre chuaka Jani yang ku chu da son sakin tong yawi chu a hruai ta zoka Jani yang chuan Lucy chengle tong yawi te chu azui ve renga ma se Jin yang chuanin Jani yang chu alo danga an pahni a in hruai huwa mu reng chuan atana a she mai tur thu hi a shila ama le tong yawi te chu in ngai zong ni to lova anin kar atop to thu te chu Jin yang chuanin Jani yang hena chuan a shil she thar le a Lucy chenga chuanin tong yawi chu puwa in a kalpuya tong yawi chuanin a phekok a thlaupal ta hlau mai Lucy chenga chuanin tong yawi phekok tla chu a chhar saka phekok chu tong yawi chu bun tir le mai a han tuma ma se tong yawi chuanin alo du lo wang chuan Lucy chenga chuanin avau deuh ti ti a tong yawi chuanin Lucy chenga hena chuan engwangin nge ivin thoreng mai ni zaidam taka om te hi zirvero ti in Lucy chenga hena chuan a soya ma se Lucy chenga chuanin ti dan thaber chu ama tong yawi pok chu ni in a sia e-sport game a tong yawi atlom thu chu a shila engtiang po in mi ten a chung chang chu a chhezong in soima se player thatak ni tum fan tur chuan a shil bokani tong yawi chuanin Lucy chenga hena chuan a team member te chu a buaina a chuan hnu lu ve chu adu thailova tong yawi chuan thatakin game chu a khel chhun zom reng thei don nge don no chu a shelawa Lucy chenga chuanin uzau kian chunga rin na ngata ama chu mangve mai tur hianin a shila ti ber tur po shelavin aril ru chu abuai nuai noya Lucy chenga hena chuan ne tu zog din hmuna ala om ngei tur thule an fans ten achunga rin na an nga ngei tur thu te chu asoya Lucy chenga chuanin mingsenan mitam tak zinga ama athur chhuat nal na chan chu azir tir thei tur mi nia asiat wangani thu chu asila ma se tong yawi chuanin Lucy chenga chuan ama chu abum kwal mai tura hian angaya a chan chu a ming chiat na tur chu apom theilo wangani alo ngei tu adan po chu adik lo chuang haulawa Lucy chenga chuanin tong yawi chu ina chuan hruai ho in thutlenga chuan ngata tong yawi chu kai harin adam doi tur leituma a chhuah don thu a shilta ma se tong yawi chuanin Lucy chenga bana chuan vuanin pubalak nge du thu chu a shilta a Lucy chenga chuanin lo ngai sak vak lovin tong yawi hena chuan alo let le wa tur thu a shil ma se tong yawi chuanin misual te ne na anin ma chon pal chu hlau hle a Lucy chenga chuan tuma in anon ti boy don hleidem che ti na shila Lucy chenga chhuah nu chuan tong yawi chu an office lama chuan akala tong yawi chuanin a teammate te hena chuan alo let to thu chu a shil lu chu mu in luan alo nu mu chuan rang tak mai na chuak le ngal vuta Lucy chenga lama chuan tlan phaina wa zuana a ngonga tak mai chuan awa in man tang ani atlak lo nan Lucy chenga chuanin tong yawi malpuya chuan lo man bet lata tong yawi chuanin Lucy chenga chu enin an office a monster pakhata om thu chu ashila Lucy chenga chuanin anunga tanga chuk to tur chuan a shil alo harfim huna po athil ti te chu phaboi ha ulo tur hianin a shil boka tong yawi chu ovak pui thau tak anga ari nul thu asoi bokani